tuna kan thu pui hi mak in ti deuh mai theya Mizoram YouTuber wanga buaina ti hi makin ti viau mai theya ka soi tum da ni in ngai thlak tum lo dan deuh po ani mai the ni eng poni sela kan soi chaw mop mop anga in mu dan te point lord soi ve don ne comment lama o mizo te hian YouTube kan ti tak tak na hi chu kum sari vel bor kum nga tanga kum sari vel bor liam ta tang khan ti tak zetan ti tak tak hi chu ain tran chaw chaw mai theya tu na phei chuan mi zong zong ina kan enron ani ta then khat pe chon TV pa ngai local cable kan ti ho te po pot tem lovin YouTube le hemi internet pa ngai ya en thei ho hi en top hi an tam to em maya la ron lu lan zel tura te po ngai la tun lai kan media thang chho taka hen du me chua thei en mai thein du piang hi search la om ati thei deu thoa chu wangin he thil hian thil cha sang ranga chon dang lamna halaron thlen chho zel chu be sei ta phot mai la ole eng po chu ni se mi zo te na YouTube kan ngai dan le kan soi chua thin dan hi te ma zong ron soi ve ka du a thil boi thlak tak tak te le thil thalam le a chelam te po a om chawang chu eng po ni sela ma sa kan soi du chu YouTuber kan ti te hemi chungchang hi soi ka du a hi boina pakhat atling veng ka ria ni mizo te hianin mak ka ti deuh thin chu social media sang te kan mangta ni WhatsApp kan manga Facebook kan manga Instagram kan manga Instagram a thil an postin Instagram user kan vati te lua lem lawani kan post hon le na po WhatsApp user emo Facebooker ti in Facebook a thil thui tak tak emo video ten han post a hey Facebooker ho ve hi a kan ti hi ka sengai mi elo ma se YouTube a thil an han post toi jon YouTuber ho hi ti ni zel mai hi he hi enge chan diang a eng lai a hian nge diklo omang ti hi ril ron lang dai mai ni YouTube a thil post ani ta ka wanga YouTuber ho hi ti tak zel mai hi chu amak ve khop mai hi chu kan ril kan ti dang lam ve deuh chu ngai mai thei ni social media sanga social media platform pakhatani ti hi kan shelawa kan da ro pui le lu to kem ni o ti hi ngai dan kan ya social media platform pakhatani ti hi she thar tengu Facebook WhatsApp YouTube aniamo Instagram maniamo a enga po Twitter niamo kha social media activities pakhat an nei ve na mo social media platform pakhat ani ti hi hriaila a enga po chu lo post ve sela an post thei ani ti kha she thar tengu poisa lo chu thei zong phei chuan Instagram ate Facebook ate le thil danga te po poisa hi lo chu ve thei ve kani tin YouTuber kan clear ran dan hi adiklo deu viewin ka hriani video post na zong mi zong hian YouTube account kan neya kan lut ve theya kan ena thil ta kan comment ve thei ni chuan account kan neya ni ti hi kan in hria tanga yani then khati chuan video post zong mai video pakhatinan post a thil holam deuh hlek te pawh niang chu video ron post a view za velte emo somnga vel anan neya anan suan chuaka YouTuber ho ve hi a anti ta vek ani YouTube khoi thin te le alien tham zong te ka an mer tel ta vek thina he hi chu thil fu lo tak nin ka sia YouTuber kan ti bik te hi chu ke chuan e zon na ta na mangte hun puma khoi tu te soinan hian man a tha ka ti khop maya chu wang chuanin a khoi na zonge mo thil post na zonge mo hei kan ko u te ho po hian an fa te thil da than nan te nen man mai o ka tiang vel ate khan mangan oma chu wangin thil post theina ni a mi zong ina kan post theina tura an siam video te kan da that theina tura an siam ania a post na zong video pani khat post emo a view som ni khat nei lek te po YouTuber kan ti a hemi alien tham zong te na kan me bel vek chuan adik thei lawang tuna social media tam taka kan soi sel thin tak tam tak te hi chu YouTuber ho hi anin ro chi kim lu tu kan ti tam tak te hi chu hetiang reason na ta na mang ni lem lo engemaw mai maya mi na lo en ve te sen ti mai maya post ang chi khan ni ti hi she tharila Facebook arina post kan ti ngai lawang che khan YouTuberin chu ti khati ti hi sim ahun viewin ka hriani tin apan ni na chuanin amami te zui thau khania YouTube pa thil post ani ta ka wanga in poisa du ultuk khi ti zong atong kam kan mang thini hei afu lo deuh bokin ka hriani dik tak chuan YouTube pani mo
hemi local channel te emo CCN ani emo eng po lo ni ta se CCN a po khovela po lian berbera niang chu BBC te po niang heng to bo hian enga tinge chanchin thar te hi an puan enga tinge mi pui te min hria tir enga tinge correspondent tam tak te nen enge mathil theng thar lam te mi pui min hria thin kan ti chuan poisan du wang ani an poisa mu chuana ani chu tiang bokin heta zo ne te LDS te po niang chu khatiang khan hun sang sanga te po enga tinge an ti chu enga tinge chanchin thar te le video kan en du tur chi an ti chu thin kan ti chon poisa an mu ve na tur ani awangin ani chu wangin YouTube a po an lo post ta ni pon YouTuber emo YouTube pathil ti thin ani emo khatiang ina an post ta ka wang YouTuber ho sum du lu tukin sum du lu tuk hi an ti tatlat zel mai hi he chu ril rudik lo lamani in thik na ril ru de ureunin ka sia kan du chuan kan ti ve thei veka kha ti ve tum mai la kan thei chuan ti ve vek mai la a thamaya chuti ni lawa mi na anthil post na zong in sum du lutuk ti zong ringa tala khi chu thil thaber ani lem lo ti kan ria tangai ni Facebook a tepo lo nei mia lovin mi ta na huat thu ngoi mai zel tan pha hial te le katiang kha case nei pha he an tam em hi chu wang chuanin hemi sum hlo theina tur phei chuan mi poisoi lo chin an post du ani emo bank tivar thil ani emo munom tur thil an post hi chuanin ngoi bo mai hi ching thar ila acha hleng ka ria tongkam na zong me sum du YouTube ani awanga sum ti soi thlak zen te hi thil moi lo le changkan lo na thil nin ka ria chu wang chuan hemi chungchangai chuan kan ngai dan hi so son theila acha hleng bik takin kan tongkam man thin dan te hemi mi poisoi ti mai te ang mi na an huat tur ngoi soi reng mai te hetiang a om laia sum mu theina na beng tivar tak ten lo post hi chu thil lo mom taka ngai jok teng u Facebook kan man dan te hi arab thlak to mai Instagram kan man dan te arab thlak to mai chu wang chuan YouTube page on community guideline mumal tak nein thil an tia chu wangin hemi pe lawa an thil ti hi chu pom dan thiam tengu kan ti ve du ni chon thatakin ti ve maila mi thik wanga soi chet chiam te hi sima hun khop mai tin a hemi karon soi hi keimana ka ti thin wange mo khatiang lam wang kha ani lowa ka ngai dan dik tak ama tanga ka ngai dan le ka mu dan karon soi chuana ani ti kha milo hriat sak do ni in comment na lam te kan chiar howanga kan soi howanga enge in ngai dan te hinon soi ho ve ten don dia